A hlawk thei ang a peipun. Lalisua chuan, Pe rawh u tichuan an pe ang che u. Tehna tling tak, beng muk tan, sawi hrepa sawi muk, liam zawih zawih khawpin an la pe let ang che u. In pek laia in tehna vek khan an rul leh dawn si cheu a, tiin a sawi a. Lo neitu pakhat, a thlai chi tha chi apiang ui hauh lova thenawmte pe ve zel thin chu a thil phal em avangin miin an sawi duh khawp mai a. Engtia chutia amah han ter pha thei tur midang hnena ui lo tawpa thlai chi theh chhuak thei nge tih an han zawh chuan a chhanna chu a pawm tlak khawp mai. Ka thenawmte hnena thlai chi tha ka pek hian thil tha dang vak ka ti lo, mahni invenna lam thil a ni mah zawk. Thlai te, buh leh bal reng reng te hi a inthlah pawlh ve a, a inthlah pawlhna hmanrua chu thli in a chhem len te hi a ni mai. Chuvangin ka thenawm ten thlai chi chhia an neih chuan engtikah emaw ka lovah a la rawn thlawk lut ang a, a tawpah a tuartu tur chu keimah tho ka ni tih ka inhre tlat a. Chuvangin an lovah hian thlai chi tha ber ber ching se ka duh mai a ni, a ti then mai. He thawnthu tawi te hian mihring kan nih phunga kan awm dan tur a hrilh fuh khawp mai. Fing taka pek chhuah chuan kan neih sa a ti kiam lo. Ni khawrei thilah chuan kan neihsa kawmpui hlur ai chuan midangte nena inṭawm dan kan thiam hian kan hlawk zawk fo a ni. Mi hlawhtlingte nun hi ngun takin han en teh. Ze chi khat in ang deuh put an neih chu midang an kawm thiamna leh mite tana an tangkaina hi a ni fo thin. Chu chu anmahni mimal chakna leh thil tih theihna ngawr ngawr ai chuan an hlawhtlinna rahbi atana pawimawh hial emaw tih tur a ni. Mi hlawhtling thenkhat chu midangte tanpuitu mai emaw, midangte rilru chawk thotu mai emaw tih an awl viau zawk asin. Mahni mimal nuna hlawhtlin ngawt hi mihringin a tum tur a ni lo ve. Chutiang thil tum, kawh bik nei zim lutuk chu a tawpah phei chuan chhiatna a ni fo. Mahni ngawt ni lo, midang tam zawk tana rawngbâwl theihna hi kan tan a pawimawh zawkin a hnathawh theih pawh a ropui zawk fo mai. Tirhkoh Paula chuan, Tumah hi mahni maiin kan khawsa lo a lo ti a, kan theihnghilh loh a tha khawp ang. Mahni inbuaipui. Tu pawh mahni inbuaipui lutuk mi reng reng chuan ama chak lohna leh tlin lohna lai pawh a hre thin lo. Lehkha ziaktu pakhat, ama chanchin leh a lehkhabu chanchin ngawt lo chu ti ti dang reng reng hre lo a awm a. Mahni a inngaihsak luat avangin a titi leh a chezia chu engchen nge ama puala a kal pawh a ngaihsak zawk lo. Nikhat chu a thianpa nen an titi a, a chanchin ngawt a sawi leh ta pek a. Chutah a titi lai chu a tawp thut a, a thianpa hnenah chuan, Khai, i chanchin sawi ve rawh le, an ti a. A thianpa chuan, I ngaihthlak duh zawng eng chanchin nge ka sawi ang le? an ti a. Chu lehkha ziak mi chuan, A har hleinem, ka lehkha ziak hi eng angin nge i ngaih tih min hrilh la ni mai alawm, zu ti a. Mahni inngaihtuah hi mihringin kan ching rang khawp mai. Naupangte takte pakhat pawh hian chhang a nei thar a, a tirah chuan a nau lo piang chu tha a tiin a lawm khawp mai a. Mahse reilo teah chuan amah ngaihsak lovin naute chu an ngaihsak fo tih a hre ta tlat mai a. A aia ngaihven hlawh zawk an inchhungah chuan an awm tih a hrethiam ta thuai a ni. Tah chuan a rilruah thikna a lo piang a, a nau chu a ngeih lo tan ta hle mai a. A nau chu a nuin, Pathian hnen atanga thil thlawn pek kan dawn a ni an tih ngial pawhin a lawm chuang lo. A tih dan mak deuh mai a hriat chhuah phah ta zawk a. A nu hnenah chuan, Chuti ka nu, ka nau hi Pathian hnenah chuan thawn let leh mai ang u a ti ta hial zawk nia. Puitling kan nih tawh hnu hian chutiang chu kan ngaihdan a ni lo fo thin. Kan kawng daltu chu Pathian hnena tirh lam lam kan ngaihtuah loh chang a va tam em. Europe khawmualpuia an lehkhabu hralh tla ber pakhat bu hming chu letling ta ila chu. Mi hian an mahni chauh an inngaihtuah bik a, keima chanchin ngaihventu chu keimah chauh ka ni tih zu nia mawle. Chumi awmzia chu tawngkam dangin lo dah chhuak dawn ta ila. Pakawm nuam lo chuan nangma chanchin i sawina awm lo lekin ama chanchin a sawi thin tih ang vel a ni. He ngaihtuahna kalphung hlauhawm tak laka ta inchhanhimna rahbi hmasa ber chu a hlauhawmzia hriat phawt hi a ni. A hlauhtu a ṭan ve ve theih. Mahni kan inngaihtuah viau mai hi mahni hma kan sial vang ngawr ngawr a ni kher lo thei. Tunlai ang hun hmanhmawhah hi chuan nitin mai hian mi leh sa hi kan buai khawp a, midang ngaihtuahna leh khawngaihna hun kan nei lo duh khawp mai. Zirtirtu pakhat chuan a naupangte hnenah, Krismas hun atan enge an duh ber a zawt a. Naupang te takte pakhat chuan, Hah lutuk lovin ka nu awm se ka duh ber mai. A hah lutuk loh chuan a zaidamin a ngil nei hman dawn a. Krismas hnuhnung ber kha chuan a thawk rim lutuk a, thil te takte ka khawih pawi palh pawhin a thinrim vak zel a ti reuh nia. Chhungkhat pa, hah taka hnathawk nileng chu inah a lo haw a. Dan pangai anga zanriah peih a nih loh chuan chhuat dungah a pen tau sawk sawk tawh mai thin a. Zanriah an han ei pawhin pumpai nuam lovin a let a let tawh thin. Nu thenkhat chu an han fel lai leng khawp a, an inah reng reng mai hian bawlhhlawh eng chi mai pawh hi thlamuangin an chawl hman lo reng reng a. Anih hian a ni thlip thlep vek mai a. Chutiang nu pakhat ka hriat pawh chu a pasalin a hlutpui thiam bawk a, an lung pawh a rual ang reng viau mai. Mahse tihsual zauh chang chu an nei. Tum khat pawh choka lama hman tur electric hmanraw te fel tha zet mai hi a pasalin a lei sak a. Lawmthu ai chuan pawisa ren lova chutiang a lei avanga an hla hlir chu a dawng ta mai a. A hnu lamah chuan a nupui lawm zawng tur nia a rin thil a lei tawh ngai lo. Hetiang hunah hi chuan a tu ve ve pawh chu a hlohtu ah a tan theih tlat zu nia. Hriatsual palh. Kum engemaw ti kal ta ah khan khawpui lian tak thlafemah hian kan nupa chuan in pakhat kan lei a. A neitute an chhuah hmain chu incheina tur bungraw lei tur chuan dawrah kan kal a. Tukverh puan zar dan tur vel kan han hisap chuan tukverh pakhat chu a awm dan kan lo teh fel lo tlat mai a. A tukverh awm dan ki kawi zawt turin dawr atang chuan biak hlatna in kan va be leh a. A neitu hming chu hming danglam deuh a nih avangin zawn chhuah pawh a harsa lo hle mai. Pi chu mi kha mi chu i ni em tiin kan zawt a, a nih thu min han hrilh hnu chuan an in kan lei thu kan sawi tan dek dek a, enga a ti ring ta riau mai a. Ka mang ang chuan a bul atangin a hming kan zawt tha leh a, chutah an in kan lei thu leh an tukverh pakhat chungchang chu kan zawt a. Vin deuh mai hian, Kan in hi ka hriat loh hlanin ka pasalin a lo hralh i tih na ni maw? Kei chuan ka hre ve hrep lo ve, a ti ta phiar phiar mai a. Tih ngaihna dang hre tawh hek lovi, ngaihdam ka dil a, biak hlatna chu ka dah ta ringawt a. Biak hlatna bu chu kan keu tha leh a, hming in ang chiah chiah mi pahnih an lo awm a, a dik lo zawk ka bia tih ka inhre chhuak ta chauh a ni. Kan nunah hian hetiang deuh hi thil a thleng fo thin. Mi kan va bia a, a nih loh leh engtin emaw kan va dawr a, kan beisei loh dan deuh maiin thil a lo thlengin min lo chhang let a, chu chuan min tibuai fo thin. Khawi laiah emaw thil hriat sual palh a awm a ni maithei a nia. Headmaster CA Joyce chuan chanchin pakhat a sawi a, naupang pakhat chu a tawnga bawlhhlawh luat avang leh an zirtirtu zinga pakhat hming duk dak lo taka a ko avangin a hnenah an rawn hruai ta hial a. Chu naupang nena an han inkawm chuan chu naupang chu a rilru a buai hle a. A khawsak dan avang chuan pawi a ti hle bawk tih a hmu chhuak a. A hnu deuha an han hriat chian chuan khami ni tak mai khan kha naupang te khan a nu thih thu hrilhna lehkha a dawng a. A rilru buai lutuk chuan enge a sawi pawh a hre lo va, thil lo thleng thar apiang mai khan a rilru a tina em em mai zelin amah cheksawlhna ang lam chi ah a lo ngai zel ni awm tak a ni. A nungchang tha lo reng reng chu khawngaih dilna ang chauh a lo ni zawk tih hriat chhuah a ni. Kan hriat thiam loh zawnga mi an khawsak a, awmze nei lova an tal a, sual taka an awm te hian chhan a nei mai thei asin. Anmahni tibuaitu kan hmuh chhuah a, a dik zawnga kan titi pui theih chuan kan inhrethiam tawn thei a, anmahni kan ngaihdan pawh a danglam ve thei bawk. I huang zauh rawh. Edwin Markram chuan a hla phuah tawi te, hming thang tak si ah chuan min ngaina lo tute huap zo hmangaihna a kawl thu a tarlang a. A hla ah chuan a thian laka inthiar fihlim tumin mi pakhat chuan zim takin huang a hung a, mahse a thian chuan hmangaihna leh hriatthiamna in chumi huang khung zo tur huang dang a hung hnan thu a sawi a ni. Hei hi a hla thu chu a ni. Ka len ve lohna tur huang a hung a, a kawiin a hel a, a dem awm ngei e. Mahse hmangaihna leh kei chuan hneh dan kan hria, a huang chawpa lenna huang kan hung hnan ta a. Solomon-a chuan, Mi in thian a neih chuan amah chu thian angin a inlantir tur a ni, a lo ti a. Thian neih hi a tha khawp mai, mahse thian tha tak nih hi a la ropui zawk. Kan pek ang apiang hi pek let kan ni ang tih hi a dik bawk ang. In tehna ngai bawkin an teh let ve ang che u tih a nih kha.